Vaithang kam ramriah then thumna ziaktu Hriata Tea thim hnua kan pahnih chauha awm chu kan zuam ngang lo a ni. A ripa lah chu hlau tih hriat reng reng hian a meng zek zek mai bawk si. A tlan thut mai ang tih hlau reng rengin ka veng ru kar mai a ni. Thlam chhung lamah lah a rawn phun bul bul thin a, patlin a har duh kher mai. Mahse chhak lam atang an rawn kuk ta raih raih a, ka thlamuang suai suai mai. A zawn tur ho an rawn thlen takah chuan rei rial lovin kan zawn haw ta a ni. Ruang thlak nu kar khatna velah a pu zawn a nupui pa in kai chhan a sawm a, khawtlangin an buh te kan phurh zawh sak ta vek a ni. A luhlul leh huai em avang khan engmah a sawi ngai lo mai mai a nih ka ring ta ber. Ramhuai ho thinrim ina an sawi sak hlum ngei a nih kan ring a ni. Buhchek leh pawl tuam ten kan riak leh ta hlawm a, chutah tak chuan a ni tunang dinhmun kan thlen tak. Amah aiin an nu zawk kha a inlar nasa a, a hro hrang pawh a na ngang mai. An ripa bawk saw a tawng leh hmasa ber tu a ni a, a lo mawngah sakhi a chhuak thin a ni awm e. A channa te siamin tlai khat chu a chang ta a. Ni a tla fel ta maw tihah chuan sakhi pawh a huk dum dum mai a, kah ngei inringin a phur kher asin. Vauah thawm a rawn nei tan a, en laia kah ngei inringin thawm chu a ngaithla a, vau atanga sakhi lo chhuak zan zan chu a hmu ta a ni. Khua pawh a la eng tha a, eng hman ngai miah lovin silai pawh a la bih chhuah theih vek a ni. Kah a rem deuh zawk nan tin reng chung chuan a lo chho hnai zel chu a thlir reng a, vau lamah chuan thawm dang a hre leh a, pahnih an ni maw ti rilru chungin a lo nghak a, mahse thawk leh khatah sakhi chu hlauh nei tih hriat zet hian a tlan ta phut mai. A huk tuar tuar mai bawk a, vau lam a hawi thla chu le, a ripa nupui ngei kha bawk vak ti ila, a kuta inbeng khalh ur chung leh a ke lam pawh a dar hma lamah vek awm siin a lo melh chho run mai a ni awm e. Ama sawi dan chuan min lo en run mai chu a sam lah chu a hmel var pep puap lang ruai thei si hian a thlah hnuang mai a, mitmu dum bial kulin min lo chhoh thlir vung vung mai a, mi rap kher mai. Chutah le Maimawm kal ang tak mai hian a ke leh kut hmang chuan ka lam panin a rawn vak chho zut zut mai a, ka hlau lutuk kha ka channa atang khan ka tla nge? Ka zuang thla pawh ka hre lo, ka thi dang a ni maithei. Mahse a rei lo a ni ang. Ka harh leh ka meng chhuak chu ka bul lawkah hian a lo thu run mai a, rapthlak zet hian mi lo nuih vur vur mai lehnghal a, ka che nasa kher asin. Ka silai leh torchlight te chu ka tlansan vek a, khua ka rawn tlan thleng zakin ka hria. Ka rawn haw dan ka hre mumal lo hrim hrim a ni, a ti. A khawsik pawh a sang khawp mai. Kan chan dawn emaw kan ti hman a, mahse a ni thum hnu velah chuan a lo harh chhuak leh thei a, tun thleng hian a la feh ta reng reng lo a ni. Sawmi ral zau tawp ber a mite pawh saw an sanghal chan chhuah a um sak chiam mai a, sanghal hlau ngekri te kha a nuih zui chiam mai a ni awm e. Tumah hian an sawi tha vak duh tawh lo a, an chhungte hmai zah a nain an chhungte ngei pawh hi an zak ngawih ngawih mai si a, an khawngaihthlak kher asin. A hmeichhe pa ber hian tiang em em zawng Khawi nge tih dan te a awm tak hlauhin a ti a, an thlamah sawn zan khat a riak a, ani pawh biak theih lohin a awm der mai. A rawn that chhuah hnuah lah engmah a sawi duh si lo a, enge a tawn pawh hriat va ni suh. Mahse mak ve deuh chu khaw chhungah a inlar ngai tlat lo a ni. Mass hma deuh khan tleirawl paruk Pawl tuam turin an kal a, dar sarih vel atangin an tuam tan a, pathum ve ve in an inthen a, lo tawn tirh atang leh zau tawp atanga tuam tawn a, a laia intawk turin an insiam rem a. Zau tawp atanga rawn tuamtute chuan lo li vel kan tuam tawh ang. Thlam pawh kan vaw pah zel bawk a, a pangana kan tuam leh tan dawn mek a, sazu pawh an tam hmel kher mai. An chik nauh nauh mai a, pawl pawh a ri sut sut mai bawk. An tam hmel em avangin kan phurin a dang ai mahin kan fimkhur leh zual a, len chu uluk zetin kan han zar a, Pahnihin changin a te ber leh naupang ber chu kan chil tir ta a, mahse sazu thawm a nasat teh reng nen engmah man tur a awm reng reng lo mai. Pakhat te mah chil chhuah tur a awm ta miah lo mai a, thlam lamah erawh sazu thawm chu a tha lutuk tlat. Thlam chhuatah te chuan an inum ri ṭuk ṭuk mai a, an chik ṭuah ṭuah mai bawk a, Kan hai a ni ang. Thlama sazu thawm chu Paula mi emaw tiin kan hriat pawlh a nih kan ring ta zawk a. Thlam chu kan pan phei a. Midang mangkhawng dai vel chu a kua zawng zawng kan hnawh a. Tichuan kan inpeih hnuah pakhatin thlam chu a vaw tan ta. Leika a lawn rual chiah chuan thlam chhungah mihring pen thawm kan hre ta a. Thlam hnuaiah awm kan nia vangin kan hre chiang khawp mai, riak an awm a nih kan ring a. Kan thian lah chuan a hlap pawp pawp mai, thlam chhungah lutin meichher nen a hlap ri pawp pawp mai si. An tam lutuk kha a rawn tlan chhuak a nia a ti chel chul a. Mahse pakhat mah rawn tlan chhuak an awm lo. A ni lah a tam thu ringawt sawiin thlam chhungah a ri teng tung mai bawk si a. Mak kan ti ngei mai. Thlam hnuaiah kan in en dun ho ringawt a. An rawn tlan chhuak lo reng reng tih pahin kan han dak chho chu thlam chhuat keu meuh hian hmeichhe pakhatin min lo melh kuau mai a. Kan che nasa dun kher mai. Tlanchhiat pahin kan thian a, thlam chhunga awm chu kan ko a, a la rawn chhuak lawk lo leh nghal a, a piah deuhah dingin kan au a, thlam chhungah khan hmeichhia a awm ve a nia kan han ti mai chu a rawn pe dek chhuak rang ngei mai. A meichher te chu a rawn hrut ṭek phei chuai chuai mai a, a meichher engah chuan a hnunga rawn um zuitu hmeichhia pawh kan hmu thei. Kan hlau lutuk chu a rawn thlen phei hma hma chuan tlanchhiat leh mai kan tum a, mahse hmeichhia chu kan hmu ta miah lo mai a. Kan thianpa lah chu hlauhna chang a hre lo nge kan din vang a tawi muang hrut hrut mai a, lo phei vat vat rawh, haw ang kan han tih takah chuan a rawn kal chak phei ve ta deuh a. Kan bul a lo thlen chuan Khawnge Nichina heta in inkara ding ve samsei var phek phuk deuh kha a rawn ti ta mai a, kan hawi phawk ngei mai. Kan han hawi kual a, engmah hmuh tur a awm bawk si lo. Tuam tawh lo mai ang u. Kan thiante kha va zawm vat ila, duh leh kan tuam ho tawh mai dawn nia tiin kan thiante pawh tur chuan kan phei ta a. Lo thum vel kan thlen phei chuan Kan thiante mang ang au che thawm kan hria a, kan ding chat a, kan ngaithla thap mai. A tawn tirh lam atanga a tuamtute sawi ve dan chuan an thiante kal liam atanga rei lo te ah lo hmasa ber a pawl chu kan tuam tan nghal a, sazu pawh 20 lai kan man nghal a, kan phur khawp mai. Muangchangin thlam te pawh Vaw pah zelin kan tuam phei zel a, Pu Tlanga te thlam kan thlen chuan a reh tlawk tlawk mai a, tinge mawni? A hmain engmah kan hre si lo a, thawk leh khatah a reh em em ringawt mai ni. Rannung hram tak ngial pawh hriat tur awm eih lo. Kan ngaih a tha lo tlang deuh a ni ang, hlauhna in min man tlang vek ni tur a ni. Kan inmelh hrek hrek mai a, Pawl chu tuamin len te kan zar a, mahse hlauhna riau kan neih theuh vang a ni ang. Kan ṭiin kan tang hru vek a, tichuan pakhatin Pawl chu a chil ṭan ta a. Chil ṭan an tum chiah kha thlam chhungah chuan rum nghut nghut ri hi kan hre ta a, a chiang si a, kan phawk tlang ngei mai. Pu Tlanga te lah an riak lo tih kan hre chiang a, an feh haw kan tawk tlat a ni. A chiltu in a tum dan leh chil dan ang rem chuan a rum nghur nghur mai a. Mahse kan len zar chu sazu in a rawn tawn puar tak zawt zawt ah chuan kan ngaihsak hman ta lo. Sazu chu kan talh tum kenin len chhanah chuan kan vawris zawt zawt mai a. Sazu che an reh fel takah chuan thlam lam bengkhawn ran leh tang deuh hru chung chuan kan sazu vuak chu kan han en chiang ta a. A mak kher mai, a lu bung hlir mai hi an lo thi rum mai a. Mak ti taka kan inen he haw lai chuan thlam atang chuan hmeichhe nui uar uar thawm kan hre ta a. Thlam lam chu kan han en vat a, bathlarah chuan hmeichhe kawr fual var dal lampang ha hi a lo thu run mai a. Thlam chhung lam a hawi tlat avang chuan a hmel kan hmu thei bawk si lo. A kun deuh a, eng emaw thil ei lai nei ang mai hian a lu leh a kut chu a che deuh reng a, nichin khan bathlar leh kawngka te khi a inkhar vek si a, a hawn lai awm reng reng thawm a awm bawk si lo. En tawh suh ka hlau a nia, Pu Tlanga fanu a pasal nena thlama thi ringawt kha a ni ang tiin torchlight neitu ber chuan kan thianpa hmeh en kengtu chu a rawn khap a. A sawi zo hman awr tih chuan hmeichhia chu a rawn inher tual tual a, thlam bathlarah chuan a ke a rawn thlak thla a, kan lam hawi zawng tak chuan a rawn then ta thu mai a, a kutah sazu pahnih a keng bawk a, a zah ve lai a ei tawh leh nghal a, a rawn then thi sung mai chu kan rak nasa ngei mai. Khawi lam nge kan pan pawh ka hre lo. Eng kengtu tlanna lam apiangah chuan kan zui a, min la rawn nuih uar uar mai bawk si. Hah lutuka kan din tawp hma chu kan tlan char char a ni mai. Mumala thil ka hriat chu kan thiante zau tawp lam atanga rawn tuamtu ten min rawn auh vak vak ri ka hriat chu a ni mai. An hmeichher eng chu kan hmuh ve leh kan pan a, kan intawhkhawm meuh chuan thla pawh a muang ve deuh tawh a ni. Kan thil tawn te chu inhrilh tawnin kan sawi tlang a, haw mai chu kan ti thlu ta a. Tuman tuam chhunzawm kan duh tawh lo vangin kan haw ta a an ti a ni. An sawi dan pawh a inang vek bawk. Nangni pawh zanin chu riak tawh lo mai ru, inchungah thil tha lo a thleng palh hlauh ange a ti a. A nih leh tih reh dan ngaihtuah leh fiah tum inawm tawh miah lo em ni? Thlam te saw hal ta ila a reh mai lo maw? In tum chin tawh reng reng em? Kan tih chuan ka sawi tawh ang khan fiah tum leh tih reh dan ngaihtuah a Loa riak lui hi chu an tam tawh mai. Ama pa ngei pawh khati kha a ni a. Tumah an la hlawhtling lo mai ni lovin han tum zui ngam an awm tawh lo a ni. Thlam hal te phei chu tum ngaihna pawh a awm tawh lo. Chhun en lai pawn tumah an kal tlang ngam lo a, kan hnaih ngam lo hrim hrim zawk asin. Ka rin aiin in hlau lo daih mai a, zan khat bak riak ngam an awm ngai hleinem. Riah leh in la tum nge in haw ve nghal dawn? Haw leh mai rawh u, thlahrang pawh ni lovin ramhuai an nih hi. Lo kan hal laia tap thawm leh mang ang au ri ka hriat te kha ka bengah hian a cham reng a, ka feh apiang hian ka hre nawn thar leh thin a ni ber. Khu kan hnuai a mite ri chiah pawh khu an pa ber chu fal veng turin kum thar hlim khan riah tumin a kal a, a thlam char leh lam leh lamah Pit fal leh thumi fal a siam a, chumi veng tura a kal chu a nia. A sawi dan chuan ka thlen ve leh hnu hma sava hnu chiar leh chiar loh en pahin buh ka chah a, a delh chu khai kangin ka kam ta nghal a, tichuan thlamah rawngbâwl pahin ka chang a. Lo mawng zawl a, zawng delh ka siam pawh chaw ei khama zuk en fiah ah ka ti a, ka rawngbâwl pah chuan ka thlir pei tawn zauh zauh reng a. Pit rual hram ka hriat chuan ka en vat a, mahse an lut duh reng reng lo mai a, a bul lawk thing zarah chuan an fu thup mai a. Beiseina nen phur tak chuan ka nghak reng a, an ṭeh hak a, lut tur chuan an rawn bih thla suau a, Mahse lo hnawttu awm ang mai hian hlauh nei hmel zetin an thlawk darh ki kawi nuaih nuaih ta mai a, mak ka ti kher mai. An han inhawr khawm leh thin pawn an lut ngam reng reng lo mai a, mak ka tiin ka beidawng ta deuh a, chaw ka eisan ta a. Thumi tuak leh vel pawh thingzar an rawn bel phawt a, luh tum an han bih thla chiah chu hlauh nei tih hriat tak bawk chuan an thlawk kir leh zel mai a. Thingzara an fuk hnu thleng chuan an awm tha lai hle hle chu Sairawkhera han perh ang mai hian hlau zetin an thlawk darh suau mai a. Ka beidawng chuan lo mawng zawl zawng delh ka siam chu zuk kam turin ka chhuk ta a. Bawkbawn note ka chah a, ka chah ngamna tawk tar an lo ei zo vek bawk nen an hnu hma a thar bawk a, ka phur kher mai. Ka kam zawh chuan ka chhohsan ta a, ka chhoh pah a kan hawi chhuak chu thlam chhak thing ro zar vela thu mi leh pit rual fukhawm teuh chu ka han hmu a, hmanhmawh leh phur zet chuan ka chho thuai thuai a, thlam ka thlen hnu fe pawh chuan luh an tum reng reng lo mai a, pit rual chu hlauh nei tih hriat zet hian an ṭeh darh huk a, an bo zo ta vek mai si a. Engtizia nge mawni ti rilru reng chung chuan Thumi ho chu thu tlar thap chu beisei takin ka thlir reng a, an chezia leh hawi vel danah chuan ka buh chah lam reng reng an en lo tih ka hre ta. An en lam chu ka chhui zawn a, buh kung ro kara mihring thu ni awm tak hi ka va hmu ta a ni. A tu chu ni maw? Enge maw a tih reng reng le? Sawta thut ngawt mai pawh chu ti rilru neuh neuh chung chuan ka va au ta a, Kha tunge ni? Ngah nge kha ta i thut reng? Lo phei rawh, sava i ti hlau a, luh pawh an luh ngam loh kha ka va ti a. A taksa che map lo hian a lu a rawn her kual a, mi rawn nuih ta vun vun mai a, thu mi ni awm tak a ken lai chu keih thlain a tep chup chup a. Khatiang em em a rap awm kha ka la hmu lo. A mengsen rum mai bawk si. Min nuih dan reng mai kha nuih that a nui a ni lo hrim hrim bawk nen. Ka thau ah a man a, ka khur titih der mai. Sava han thlawk ri phur phur ri hi ka hria. Ka hawisawn lawk hlan chuan a lo bo daih mai a, ka ngaih reng a tha thei lo. Hlauhna in min tuam a, Ka lungphu thlengin a su dup dup mai a ni. Chutih lai vek chuan lo mawng lamah zawng chiau thawm ka hre ta a, ka inngaihtuah harh a, ka phur thar leh ta. A delh ngei ringin en tur chuan ka chhuk ta nghal a. A lan theihna chin atanga ka thlir thlak chuan A per ngei a ni. A delhtu che dut dut pawh ka hmu thei. Phur zetin ka pan thla a. Mahse, a bul vel a zawng dang an awm miah lo chu mak ka ti deuh a. Ka phurna in min hneh em avang chuan ngaihtuah zui lem lovin ka chhuk mawp mawp mai a. Ka thleng tep tih chuan hmeichhe tap han insut deuh hliam hliam ang ri hi ka hre tlat pek a. Ka ding chawt a. Mahse mihring delh thei tur khawpa lian a nih loh bakah mihring chuan thang a ni tih a hre ngei dawn tih ka hriat avang chuan ka pan phei a, a delh chu kan pawt kang a, ka rei a taksa zawng ni siin a lu kha hmeichhe lu a ni a, a thi nuang hmai bawk si, a sam hnawk nuai mai kar atang chuan thei leh thei lo hian a rawn dak a. Mi rawn melh tawk tawk mai. Ka hmul thi te a ding vekin ka hria. Ka vawn ka thlah a, theihtawpa chakin ka tlan chho ta a ni. Min nuih zui awr awr mai lehnghal. Ka hnungah min rawn um ni tlat hian ka hria a, ka hawi let ngam tawh si lo. Thlamah pawh lut kawi ta lo chuan in thlengin ka rawn tlan chhe haw ta a ni, a ti. A rawn thlen atanga nili vel chu biak tawng theih miah lovin a awm a, kar hnih chhung zet khawsikin a na zui a ni. Tun thleng hian a la feh leh ta miah lo bawk. A mirik rap dan hi kut thawh zawngin a che lo ti ila, Sawthlama riak te saw chu a khawih thin ngei a nih kan ring. Kan pasal tha te pahnih finfiah a, a tih reh dan a awm beiseitute pawh zan khat an riak a, a tuk khawvar tan tirah khua an rawn lut haw leh nghal a ni. An taksa mit ko biang hnungzang tih vel pawh a duk tlek tluk mai. An nghawngah pawh rehna tih hriat deuh hnu ma a awm kulh ve ve a ni. An thil tawn erawh an sawi duh thak lo thung. Anni pahnih meuh pawh an tlawm avang chuan tumah hian kan bel hnai ngam tawh lo. Feh ringawt pawh hi kan ṭih ngawih ngawih tawh mai a ni. Sawi tur a tam, sawi vek sen pawh a ni lo. Nangni pawh haw ve nghal ula ka ti khawp mai. Ka sawi ṭhaih che u ni lovin ka hlauhthawnpui vang zawk che u a ni e a ti ta a. Chhun chawfak te a lo hun hnai ta bawk nen Rawngbâwl pahin ka inngaihtuah a, ka rilru chu riah leh tumin ka siam fel ta a ni. Pu Ruata'n haw a duh tlat a nih ngawt loh chuan riah leh ngeia ka ngaihtuahna hi finfiah ka duh tlat a ni. Chaw ei kan siam a, Pawl zu kan hmehpui avangin lawmthu te a sawi a, haw ve nghal turin min tur pah reng bawk a, ka riak leh ngei dawn a ni. Pu Ruata pawhin a duh ngei ka ring. Sazu man tuma riak ka ni a, ramhuai hlauh vanga patling pahnih kan tlanchhe haw a nih chuan ka zak khawp ang. Kan chhungte pawh an hmai zahawm alawm le. Pu Ruata ngaihdan pawh a ni ve ngei ang tiin ka cho phur pah zai a. Ani pawn naupang zawk mah in riah leh i duh te chuan kan riak leh anga a ni mai lawm. Kan pi i kha nel awm tak ni lo mah se, kawm ngeih dan pawh a awm mial mai thei asin a ti ve ta a. A nih leh ka pu khawchhung lamah a inlar ve em ti a ka zawh chuan, Inlar lem lo e, khua ber an ti ral khel lo hlauh a. Ram lamah erawh a khawnawta min rik rapna hian min ti thuan awp a nih ber mai hi a ti a. Ka ngaihtuahna te chu a dik ngei ka ring nghet tulh tulh mai. Ka beisei tlat bawk a ni. Tun ang hun leh kumah ramhuai hlau a, a khawpumin feh an han awl phah chu ka lungdam thei ngang lo a ni. Kan pi leh pute hun lai, Kristianna lo luh hma daih pawn mipa chuan in lam leh ram lamah nunau leh tar chak lo zawkte thlamuantu niin sa leh ral lakah khawtlang tan an inpe a, thla aite koin huai leh khawhring thlengin an hnawt chhuak thin a ni ngai a. Hetia Kristian inti ve si, ringtu dik tak ni a inchhal tan chuan a tlawmthlak ka ti hle a ni. Kan hetih avang hian ramhuai pawh hian min zuam a ni ange. Kei ngei pawh nizan kha chuan ka hlau hle a ni si a, tukin zing thlengin hlauin ka tlan chhia a ni a, ka zak ngawih ngawih mai. Hlauh vanga in lama ka haw a nih leh pek phei chuan ka inngaidam thei tawh ngai dawn si lo. Chuvangin ka Kristianna leh ringtu ni a ka inchhal ve na hi ka finfiah dawn a ni tiin ka inngaihtuah thinrim a. Tlawmngaihna thinlung puin ka intihuaisen lui a, eng pawh tawk ila, hlau lo tur leh hmachhawn ngam turin ka rilru ka siam fel ta a ni. Chaw ei kham chuan kan thiana pawh haw turin a insiam a, kan pawl zu awh sa chu vawi khat hmeh kan sem ve bawk a, a lawm kher mai. Haw ve nghal tura min sawmna erawh a thulh phah lem lo. Tha takin kan inthlah a, min ngaihtuahna mitmeng hlauhthawn hmel tak chu rilru ah hriatsak reng chungin kan thlah liam ta a, keini pawh vaithang kam turin kan inbuatsaih a, zau hla lamah kan insuan ang nge, heta tang kan kam ang tih kan inrawn a, kan luh tirh ang kha chuan kan tha tho zan tawh lo a ni tih a hriat theih. Kan inbe tlemin kan ngaihtuahna kan kawm vel a ni ber. Kan ngaihtuah chu a inang chiah lo pawh a ni thei e. A bul erawh a thumun ngei ang. Keiin a ngaia riah leh a, nimin lama kan kam loh lam zau tawp lam chu kam mai ka duh a, Pu Ruata'n insuan chhuah a duh thung. Mahse kei chuan hetah riak leh ila, kan thiani kha chu khawiah pawh a kal thei tho bawk a. Kan riahna kan sawn leh sawn loh hian awmzia a nei dawn chuang lo tlat. Zau tawp lam pawl tuamtute hnenah pawh a inlar tho a. Chuvangin he chul ram chhungah na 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 hi chuan kan tlansan thei dawn chuang lo. Kan pahnihin inhren thang loin kam dun zel ila, zanah pawh kan vel dun ang a. Kan pahnihin kan hmachhawn dun zel tawh dawn nia tiin ka rawtna chu ka hrilh a, ani pawn a tha lawm tiin a aw ve ta a ni. Tichuan thang kam turin nimin a ka kam hma bak atang kam tur chuan zau tawp lam pan chuan tha tho lo zetin kan inpu chhuak ve ta a. Thlam ṭi baiawm tak chu helin hma bak atang chuan zau tawp lam hawi zawng chuan kan kam phei ta nghauh nghauh a. Thlawh lai kawng ṭumpui thlang lam ka kam a. Pu Ruata'n kawng chhak lama lo ho chu a kam ve bawk a. Zau au tha tak a nih avangin kan inhmu phak deuh reng a ni. In auh phak reng a nih avangin zan lamah pawh kan eng chhit atang kan inhmuh theih dawn avangin a tihzia hle. Sazu kawng te chu a thar thain a bel tha hlawm bawk a, thangkam nuam ti ta reng reng chuan phur zetin ka kam mawlh mawlh a, ka hlauh rukna te pawh ka lo hre chang leh tawh lo. Pu Ruata rawn au vo vo ka hriat rual chuan ka hawi chhuak vat a, ka chhak thlam leika ah dingin min rawn ko hi a lo ni a, a aw te chu hlauh nei tih hriat zet hian a khur tial ruan mai. A sawi ka hriat chian theih deuh nan ka bula sawntlung pawngah chuan kan chuang kai a, enge ni ta tiin ka han chhawn a, i bula kha Kha i thlang lawka kha a hel kual reng che a nia a rawn ti a. Kan hawi kual a, engmah ka hmu ve si lo. A ni lah chu hlauhthawn hmel zetin a au chel chul mai bawk si. A sawi ber pawh ka hre hlei thei lo. Ka en reng lai chuan a awmna thlam hnuaia Hmeichhe kun kat kat hi ka va hmu a, sam thlah hnuang mai, kawr var ni chiah si lo, a var tih loh theih ni hauh si lo, kawr fual var da lam ni ber in ka hria. Ama lam pan chuan a kun phei zel a, a hnuai zawn tak atang chuan a thlir chho ta vung vung mai. A han ban leh zuau thin a, kan hmeichhe hmuh ngei kha a ni tih ka hria. Pu Ruata chu theihtawp a ringin kan au let a, Kha i hnuaia kha a rawn ban che a nia, kalsawn rawh a pawt thla ang che tiin kan hrilh a. A ni lah chu keima lam chiah buaipuiin a ban a vai a, a kawk kual vak vak mai bawk si. A rawn ding hmawr tulh tulh leh nghal. A hnuaia mi chuan a pawhthlak mawlh ka hlau a ni. Kalsawn rawh pawhthlak che a tum a nia ti a ka auh lawm lawm pawh hre thei hek lo. Keimah mawlh chu min ko reng mai a, hmeichhe nu chu ka lam a rawn hawi a, thinrim hmel zet leh hmuhsit min meng tak hian min rawn nuih vun vun ni hian ka hria. Kan inkar chu ṭin khat hmun vel bak a ni hauh lo. Mahse ṭawng kan inhre pawh ṭha thei der si lo a, kan aw chu inhre pawh tho mah ila, sawi ber hriat chian theih hek lo. Hmanhmawh zetin ka tlan chho a, kalsawn turin ka au pah reng bawk a, ka hah tawh em avangin auh pawh ka au thei tawh lo. Ani lah chu hlauhthawn hmel zetin a lo au ve reng mai bawk si. Tlan chak rawh a rawn um che a nia rawn ti mai hian ka hria a, ka ding a, ka hawi let chu engmah ka hmu lo. Kawng ka kan chho a, ka han hnaih deuh takah chuan engmah ka hmu leh tawh lo. A ni pawh a ngawi hle hle tawh. A thaw deuh huai ni tur a ni. Min lo thlir veng veng mai a. Ka han thlen chhoh chuan eng nge ni min koh vak vak a, thlam hnuai atanga a rawn ban vak vak che kha i hmu lo mi? A pawt thla ang che tih ka hlau lutuk a, ka rawn tlan chho a nih hi ka ti ta a. A ni lah chuan phawk zetin awi loh loh tur a nih chu. I hnungah khan a zui reng che a, a rawn ban zuau zuau lai che kha ka hmuh avangin ka hlauthawngin ka rawn au che alawm, khatia ka rawn koh ve leh che khan i thlang lamah a hel che a, i hawi lohna lamah a kal ve zel bawk si, ka mang ang kher asin, i rawn tlan chho pawh kha bawk vakin a kut leh ke hmang kawpin a rawn um che a, a rawn vak chho zut zut mai bawk si. A man tawh ngei dawn che emaw ka ti hman a, kawng i kan chiah khan a let leh ta a nih kha, a ti a. A hlauthawng ngang a ni ang, a tawngkhur dar dar mai. A ni maw? Engmah ka hmu ve hleinem, hei lei ka hnuai atang hian kan thiani ngei kha a ni tih ka chiang. A rawn ban zuau zuau che a, Kalsan turin ka rawn au vak vak che a nih kha, ka sawi i hre thei lo a nih ringin a pawhthlak che ka hlauh luatah ka rawn tlan chho ringawt alawm. Kan bula a awm hmu thei lo ve ve siin Kan inhmuh tawn sak ve ve bawk si a nih ber chu. A mak hle mai, min ti hah hrep leh nghal a, ka thinrim hlur mai. Engzan nge i kam tawh ka ti zui zat a, sawmruk vel a ni ang, ka phur tawh thlawt lo a ni. Haw ve mai a nia ka duh ni. Riah leh kha ka lo aw pui ngawt che a, ka inchhir rum rum tawh mai. I haw zawk mai ang hmiang a ti ta hlawl mai a, Ngawi teh Pu Ruat, ti zawng hian han ngaihtuah ve teh. Huat thu ah la lo la, ka pa rual i nia vangin ka thlamuanpui em em che a, pa tha tak i ni bawk a, kei tlangval phan chang zet tawh pawh hian pa te enin ka en thin che a, ti hian haw leh ta ringawt ila, i zak ve dawn lo em ni? Biakinah te thu i sawi ve thin si a, I sawi leh ngam dawn em ni? Ka inkhawm ngai loh avanga min kam khattu ber i ni a, nangmah vang hian chawlhni a ramvah leh lui kal te pawh ka sim pha sin. He thil hi nang nen kan ti tawp ang a, sawi nuam i la ti viau ang. Inti pachang la, min kai hruai a min uap lum ka ngai a ni. Tirawh zanin chiah a ni mai, haw pawh tum ila, kan kam sa sut leh chung nen khua in min thim hnan tho tho tawh dawn. Ka bula awm i hmu leh a nih pawn min rawn ko tawh lo la, kei pawn ka rawn au tawh lo ang che. Tanpui kan ngai a nih erawh chuan kan in au chauh dawn nia tiin ka chuk san leh a. Eng em thleng tawh lovin khaw thim hmain kan kam zo ta. Haw phei pahin vaua mau chu i sat teh ang. Hmeichher siam teuh ila, a khat tawkin kan dah ang a, zan lamah kal pahin kan chhi zel ang a, min ti thlamuangtu atan a tha dawn asin tiin mau ro kan sat a, hmeichher tel lian zet zet sawm lai kan siam a, a khat tawkin mualdung lai taka be thing zamna hlui thingkungah te chuan kan phuar bet a, Khawdung si, a eng hmuh thui theihna lai zelah kan ṭawn bet thliah thliah a, thlam kan thlen chuan rawng te bawlin kan titi mai mai a, nizan ai chuan kan kam hnem bawk a, kan awh ṭhat zawk ngei pawh a rinawm, kan vel ṭhat peih phawt chuan nizanah mah 70 dawn lai kan awk a ni a, vawi thum tal vel ila thang 200 ah chuan kan awk hnem duh ngawt ang. Sazu an tam ropui si a, thang kam ngai loh leh pawl tuam mumal lo bawk nen tiin a phurawm zawng hlir chuan ka ngaihtuah a, ka sawi phur sauh sauh bawk a. Mahse kan thiani nel awmna reng reng nei lo kha engtin nge a rawn chet ang tih erawh ngaihtuahna a cham ve reng bawk. Thim hmain thlawh lai hnai vaia thingro te chu meipuia cheh turin ka phu khawm a, he ramhuai hi tih reh dan leh um bo dan a awm ngei ka ring tlat a ni. Ka ruahmanna erawh Pu Ruata pawh ka hrilh duh lem lo, a rem tih ka ring tlat lo a, naktukah haw hma a tih ngei ka tum tlat thung, a tawpna ber tur tiin Ka put lai chu thlam lam ka panpui mek a, khua pawh a thim thet thet tawh a, unau hmel hai hun lai vel tak a ni. Thlam ka thleng tep tawh tih chuan ka hnung lam atanga ka thing put chu min rawn phih thlak sak lawm mai a, ka koki pawh a thip sa zawk mai, han chelh hneh rual a ni lo. Ka chem phawrh pahin ka inher vat a, engmah hmuh tur a awm lo, Nuam chu ka ti chiah lo. Mahse hlau anga awm ka tum tawh lo hrim hrim a ni. Nizan leh tukinah reng min tlawm hneh mai. Ka tlawm ngai ngawih ngawih tawh mai a ni. Muangchangin ka thing chu kan la kang a, ka pu leh ta a. Thlam lama Pu Ruata ṭe ṭhawt ri chuan mi thi phu zawk mai. Hmanhmawh zetin ka tlan phei dawr dawr a. Thlam kawtah Ka thingput chu ka keuh dawt a, lei ka ka zuang kai chho nghal a, thlam kawngka a Pu Ruata chem tum nena lo ding ur mai chu ka hmu nghal a. Ka tih palh a ni, ka hmu teh thut lutuk a, ka phu zawk kha ka au chhuak palh a ni, ka tha tawh e, min ngaihtuah duh suh, tui kha dawh tumin ka chhuak a, a hmeichhia bawk khan thu chungin a lo dawt kiang kiang pek alawm mawle a ti a. Chaw ei pawh ka peih vek tawh e, kan ei dawn em ni ang a ti nghal a, aw i thu thu a ni mai, meipui hi kan chhe bang a, kan chhem nghal ang e. Chaw ei lai lai chuan min tihbuai loh hram ka beisei. Mei eng te chu a zah ve deuh mahna ti a tawng mawlh mawlh chung chuan mei chu chhem kaiin ka luhsan ve ta a. Chaw ei kan siam a, Pawlzu thau tha tak kan thur khu leh vut vut tawh a, hei hi a ni. A hmuna duh tawk leh ren map loa ei theih hi a man hlain a ti hlutu a ni a, theihtawpin ei nghek ang aw, savun ip a keh thei hleinem tiin kan kil dun a, kan ei tan deuh chiah tih chuan thlam kawta ka meipui chheh chu Chhem theia mei kan han chhem rik heuh heuh ang mai hian a rawn chhem ta heuh heuh mai a. Mei alh ri hlap hlap leh chhem thei ri rat rat ri te chu ka ngaithla kar a, titeh ngaihsak buai lo teh ang, kan hriat sa vek tawh a nih kha maw? Thawm mai mai zawng, i intihbuai tir lo teh ang, puar deuhin i ei phawt teh ang, duh leh hmui kawh luahin lo chhem teh se, Al that a lawm maw kan duh le tih pahin ngaihsak buai lo chuan kan ei ta mawlh mawlh a, Pawlzu thau tak mai duh tawka han lim zet zawng. A duhtu tan chuan vawksapat kim hmeh ai pawn vanram min hnaih tir zawkin ka hria. Puar el euh a ka nei hnu chuan hmun te kan han ti fel a, chaw ei kham thingpui hangin kan chilh zui leh a. Thingtlang pa tan zawng a tluk dang reng a nuam awm thei bik lo. Sum duh vanga dawt sawi a ngai hek lo va, thenawmte ram nek lam leh thenawm khawvengin nghirngona ten hmun a chang lo. A nia sin, thingtlang tiin sawi thin mah se, kan neih tawkah kan lungawi a, nitin kan eikhawp kan dil thin ang bawkin eichawp zawngin kan chhuak a, pang a dam a, eitur kan neih chuan kan hlim a, dawt hmangin sum kan zawng lo a, hah tak leh thlan tui luang zawih zawih a kan thawh chhuah sum chu renchem takin kan hmang a, Aizawl pa hausa leh sawrkhar zemzen ten kum tina lo vah leh hal te chu min sel sak thin mah se, kan duh leh phur vanga vat kan ni bik miau si lo. Lei let neia huan thlai kumhlun neih te chu chak ve hle mai la, kan siam leh enkawl chhunga ei tur kan neih ve miau si lo a, kum tina hma thar la a, zum leh hriam kar a, kan pal tlang hnu, kan tha leh tui senna chul ram te hi ngai leh lungleng em em in kan kalsan a ngai leh thin si, mahse hei zawng khawvel kalphung alawm le. Titeh thang vel a hun a nia, enge i ngaihtuah veng veng ti a min han biak takah chuan ka harh zawk a, ni maw ka inpeih a ni mai e, i va en chin ang hmiang, buh pawl hi ak phei ila, hmeichher chhem kai nan khan a tha ang tiin buh pawl chu ka ak chhuak a, kawta kan meichhem pawh a lo rem tep tawh alawm le. Ngaihsak loh chuan a chhem rei peih der lo a nih hi tih pahin ka chhawm tha a, Pu Ruata pawh a nui deuh huk a, thangkamna lam pan chuan kan phei zui ta a ni. Thui pawh kan la kal hma chuan thlam ṭi baiawm tak lam aṭang chuan patling rawl lian zet mai a rawn kuk ta luah luah mai a, kan hma lam mual aṭang chuan An lo chhawn sup sup mai. Kan han in en dun ren rawn a, min lo lawm dan tur chu eng pawh ni se, thil phur awm tak zawng a ni mawlh lo ang. Thiante ho chu kan chhuah leh chhuah loh an inhrilh a ni maw? Pawisa duh bik hlek lo ila a ni mai. Kan pahniha kan tan dun phawt chuan engtin mah min ti thei bik tawp lo ang. An mizuam ang ngawt chu kan va ni tawh dawn hlei lo em tiin ka infuih a, hma lam pan zel tur chuan hma ka hruai ta a ni. Kan hmeichher dah hmasak ber kan thlen phei chuan ka buhpawl ah chu a hmawr ah kan zep a, ka hal al a, a kan kai that hnu a hma lam ka han pan leh tan chiah tih chuan chhak leh thlang atangin an kuk leh ta ruih ruih mai. Pu Ruata chuan I thiante chu an tam hmel hle mai, engtin nge ni dawn? E i zam deuh ta mai em ni? Engtia han tih vak ngaihna pawh ka hre bik lo. Hlau miah loa hmachhawn tawp a ni mai. Kan tan dun phawt chuan engmahin min ti hlau lo ang ka lo ti mai asin. Zam lah lo e. Naupang mai emaw ka lo ti che a, mahse nangmah atang hian ka inhmu chhuak a, i kiangah hian hniak khat pawn hnung tawlh lo turin ka ding reng ang. Ka hlauhna te paw'n min kiansan ta. Hriat chian chakna in ka khat ta zawk a nih hi. Tiraw a nih tur ang ang chu nih tirin i han hmachhawn dun teh ang. Zan tira kan hmachhawn dan hian tlaivar kan daih leh daih lo tur a hril ngei ang. Mizo val sa leh ral laka tlan ngai lo. Thian chhan thih ngam kan nihna chu i han entir ang hmiang a ti a. Min ti phurin min ti huai sawt mai. Tichuan le kan thangkam chu kan en phei tan ta a, a awk duhin nuam pawh kan ti leh tan ta viau mai. Mahse thlam inhlatna lai chin kan thlen chuan kan kamna lam ve ve chu kan pan a ngai ta a ni. Kan eng erawh kan inhmu pha reng tho a, kan meichher ṭawn ve kan hal te pawh a al ṭha eng khawp mai. Thlam lai ta kan thlen chuan Kan thang chu a ber ri khauh mai a, kan en kual a, a awk ngei a ni tih hriat taka per kul deuh pa nang hian a awm vek a, ka phur kher mai, kan pawt phawi a, mahse a awk hauh lo, ka kam tha a, ka vit phun leh mai a, a dang pawh chuti tho, mak ka ti viau a, kan hun tawn nen chuan a inhmeh tho. A ngul a rul a ni ang ka tih leh a rul chuang si lo a, ka kam that hmasak apiang chu a per ta zel mai bawk si. Ka ning lutuk chuan a nih nih ni teh se tiin thlam dang ka pansan ta daih a. Ka hnung leh hmaah chuan kal ve a nawm chiang mai. Ka light eng rawn su chat kal peltu a awm leh zauh thin a, ka hnunga mi lah chuan min rawn bawh dawn emaw tih tur khawpin thawm a rawn nei thin a. A hnung leh deuh a, a rawn hnai leh thin a, ka mur ru chuai chuai mai. Ka tukkhum pawh a hik tha duh kher e. Ka intihuai lui hram hram a, an zuam tura awm ka duh tawh bau lo. Thlam thlang lama ka thang ka en lai chuan thlam lei ka han rap ri rap rap ri chu ka hria a, ka han chhun vat a, kan thiani ngei mai khan Hmai var pap hian min lo en reng mai a, a meng rang vek mai bawk si. Ka phu chiang kher asin, ka light ken pawh ka thlauh thelh a ni. Kan chhun chiang leh vat a, mahse a awm tawh lo. Then thumna atan chuan hei zawng hi ni leh phawt teh mai se.